Lorcom episode 44 Thil Thleng Rap Thlak le Lawom film hial an siam chuan ate Palina Annabelle kumsang hi som pali aram huai film hlom tak mai Annabelle an siam nakha Ed and Lorraine Warren tenu pa chanchin atanga lakani hemi tenu pa hian thil thleng mak le lawom tak an chui thina ti chuan an ni hian no telem pakhat anei tunu kumsom ni pariata upa chuan thil dik lo riau oma a hriat awangin a ko ani henu hian no telem hi mi nan pek ni na soya ma se da ni lawang tak hian he no telem hi alom le thin ni na hriani ti chuan he no telem nei tu le a in lua puinu hian le khain ziak hi anina an hu chho tan ta chu le kha chuan min pui ru ti te na lo in ziak thin ani anua chuan he no telem atang hian thisen yom tak hi aron chuak ta chu thisen chu an room sang ate an hu thina an hlau chuan tharau betheya in soi medium an ti mai chu an ko taringot ani chu medium chuan he no telem chunga hian mei cheno pang tharau oma a ming chu Annabelle Higgins ani ti thlengin a hrilta a kumsang hi som palia an film siam Annabella no telem sangin na satak maya nu pakhat le a roommate ti buai chiam chu atak taka thil thleng nen chuan ai nang chi alawa atak taka no telem hi chu tianga no telem hlawom ni lovin no telem pa ngai ve me siam ani Marcel Lorraine Warren an komna chuan he tharau bethin nia soina a thil soi hi an trom pui thu le no telem chunga hian tharau engamo tak chu awm ni in an ring ani ti chuan no telema hian holy water an thea dar thalang tlang the siam boxa da in tuna chuan occult museum a da ani he no telem hi khoimi alo tur ti in warning sign an da thlap boka Lorraine chuan he museum hi then fai na thok turin pui thiam po kan ko thlapa trong trai na te amanga no telem chunga tharau sual po chu trong trai na mangin a phuar tlatani ti na soi nge pathumna open water film pakhat open water chu an release kum sang hi som pathuma chuan mi puin hmunom ti in an hlauzia po an soina sa hle a he film hi nu pakhat chunga thil thleng rap thlak tak chanchin ani a he film hi mi tu mai chunga po atheng the ani ti ngai tu an nen an han en phei chuan en tu te chuan hmunom ti an hlau hle a thil thleng tak atanga film siam ani ti an han hriat phei chuan en ati hmunomin an mani anga lo in chan ve po a olvia wani January ninga sangkha zakwa somkwa pariat khan Tom and Ellen Lonergan tanu pa chu Port Douglas Australia atanga chuakin tui chunga lu thin group chu zui ve in anu pa hian an let ve talawani anu pa hian Peace Corps sa in mangin USA lama an holet le tur chu Fiji atanga Australia chuan kalkoin Great Barrier Reef antia chuan tui an cheng koya hemini January ni somni panga hian an tui lu pui tur te group tenen chuan Saint Crispin's Reef fa chuan tuya an luta mi somni paruklai ania Queensland vawkam atanga mel somni panga lai hla chuan longin an kala chuta chuan tui chunga chuan lutin nuaman ti hle ani an han le chu mi somni pali chin longchol na hmuna chuan an thleng ti an hrechuak ta a Lonergan stanu pa chu an lo tel ve ta hau lawani an hun ber chu tuya an zuan lu kha alo ni ta a chumi hnuwa an omdan chu rin thu hlir ani taringot mai ani an rin dan ber chuan hemi tanu pa hi tui chunga an om lain an group te chuan lut kim vek to a nga in an kalsan ta dei ni berin an nga ya ni hi aliam hnuwa chuan Lonergan tanu pa chu an bo ti an hrechuak chawani ti chuan an hriat vele na satakin tuya chuan an zong ta a an tui hleuh na man ro then khat te chu tui kam vela chuan tui na ron len chuaka tin not pakhat an nu pazia nia ngai hi aron len chuak bokani hemi nota hian min pui theino mem Egin Court Rifa January ni somni panga sangkha zakwa somkwa pariat tlai dar thuma khan min kalsana kan thi ma hian miron chan ram teu min pui ru ti na inziaka anu paruang hi mu ani talwa then kha chuan tui halina mo tui ha kinamo shark be na awangin emo an thingei ni nan ngai ni pani na The Exorcist ramhuai film thil thleng tak atanga siam zinga chuan The Exorcist luka hmunom le hlawom chu atam lo viawang
kum sangkha zakwa som sari pathuma siam the exorcist an be chan na hi sangkha zakwa som li chowa no pang kum som pathum mi rolando tia an soi atanga siam ani ania thi nu hian rolando chunga hian thil mak danglam tak tak a thleng tan ta a ama dress ta chu aron che a ti chuan khoyami nge ti hriat mi loin a room banga tang te hian tui aron luang chuak ringot thin ani ti chuan a room chuat ta chu hiat ri te a hra thina anu le pa te mangang chuan an khuwa pui thiam pakhat somin ramhuai hnot chuak turin ma an lata a ma se aram huai hno chua hlotin ma hian dowa hian chu pui thiam chu mattress a spring om mang chuan azai ta chiam mai ani ti chuan anu le pa te chuan an in Maryland atanga St. Louis a kalin a ko chunga ram huai hno chua tumin atran an la le a heta hian mak tak main dowa taksa atang chuan in ham na rang vel niom tak zia rang te aron oma amudna mattress te chu aron chiam maya he ram huai hno chua tum tu in nota azia dan chuan do hian zemak tak tak aron neya othum tak tak ten aron tong chuak ani ati tin mak tak main helai hmuna thilom te chu amain thlok fo maya tin bible te le holy water te cross te le sa khuana thil sang te chu an hmu tirin na tin hreum ti tak mel puin om thin ani an ti hetia ram huai hno chuan na pui thiam ten an tho mek la hian voi khat phei chu dowa oma chuan a ko chung lama tanga ron ziak tu omin x ti chu chiang tak mai na ron ziak ringot mai ni hemia wang hian dowa ko chunga chuan ram huai som an cheng ni in pui thiam te chuan an ngai ni ti chuan topa chuan Alexian Brothers Hospital St. Louis ha chuan ram huai chu an hnot chuak hlotling ta hlau mai ni do chu aron har chuak hlol maya akal bota aron ti chuak nol mai ani The Exorcist film an siam tam tak hi chu ati hmunom na turin an siam ve boka entirnan dowa lu te chu ain herlawa tin thil hring vek luak chuak ti te po hi siam chop ani a amai ro chu a chanchin tam tak ero hi chu atak nge ani pakhat na The Conjuring kum sang ni som pathuma film siam The Conjuring le a chhun zom na sang ni som panga a The Conjuring 2 a film siam te chu a hlawom ma wangin Hollywood lama film ziak tu ten uluk taka an phua chua ni nge in angai theya ama ro chu alo ni hau lova he film po hi thil thleng tak be chana siam alo ni le rengani he film be chan na chu Ed and Lorraine Warren te thil ton hlawm taka tang siam bok ani a Ed Warren hi ramhuai lama mi thiam nia in chal ani a tina nupui Lorraine hian ramhuai be thei ni in a in soi boka ti chuan a pasal hian ramhuai te chuin a hmu chhuat te chu Lorraine hian alo be ve thung thin ani an pahnih hian chanchin makle hlawom tak an thil ton atanga film dang te po siam an nei nual reng ani ti chuan an nupa hian kumsang khat zakwa somnga pahnih khan New England Society for Psychic Research chu dinin hetatang hian mitam takin somin chutatang chuan thil mak tak an tong chho nga la chuta an case lar berzinga mi chu kumsang ni som pathum khan filma anon siam ta The Conjuring hi aron chuak ta ani kumsang khat zakwa som sari pakhat January khan peron te chung kwa chu Rhode Island huna in thar room som pali lai nei nuam taka chuan anin sona ma se anin son hu rei lo te a hian thil mak tak an tong chho nga lani zana chuan tho mak tak te an thina rim mak danglam takte tin thil eng mo hi abo le thina heti chung hian an chung kwa chuan eng te wala an langai lova ma se he anin luat chanchin hi an han hriat meu chuan an ngai dan danglam chiang hle ani chung kwa thla kal zel chhong riat la in he in hi an lo in ro chun chho ani a ti chuan an chung kwa hian thina mak tak chan soi turom hau lo te hi an tong reng mai ani The Conjuring film aram huai pakhat hlawm tak Bathsheba po kha mi tak ni in setana bethin ani a heina hian kumsang khat zariat chho khan a cheng ani ti an hre chuak bok ani peron chung kwa chuan he tharau sual Bathsheba chuan an chung kwa chu ti buai ni an hria ti chuan Ed and Lorraine te chu an kota ni Ed te nupa hian voi tam tak peron te in hi an tloa ti chuan tum khat chu Lorraine hian na ti thin dana tharau bia ka tum lai chuan peron an pui Caroline ko chunga chuan ram huai aron luta chuata tang chuan aron kanga ram huai odik takle tong mak tak mai hian aron tong chuak ta ni
peron te chung ko hian hetianga ram huai na sataka achet chung po hian kum sangkha zakwa somria thleng chu he ina hian an om thova ti chuan an in son ta a an in son nuwa hian heng ram huai chet vel na te hi atop ve chun zom tamai ani hetiang deuh tho hi warren te nu pa hian hokson te chung kwa england mi te laka kum sangkha zakwa som saria an tong le a he an thil ton hi the conjuring 2 atan siam le ani hemi te chung kwa hian anin bungrua te chu ama a che thin thu te a changin an ruma te chuan bungrua engeng mo te chu a thlo fo thin thu te an soi ni tin hetiang thil kheng mak tak tak hi kum ni vela om nu chuan chan le wang po om lem lo chuan a re ve le tamai ani lor kho mi lo thlir wangin lom thu kan soya lo subscribe in lo like la episode thar ilo hria zel theinan bell hi ilo click don ya